Ole mi lo thla tu tin zawa in chipai karon buk le chewa in lo dam that nge ka be se ya dam thalo te hello mani chuan dam thavek turin du sakna sang ber karon hla le ma sa cheu ani story thar ngai thak tur kan lo nei vele ta a ngai thak so lama kainom kan ti zong ani le ni lo te kan lo se le to ne o ko te nei tur kan in po chana po akal tluang khop mai kan u nau kan chung ko kan u le ka pa te kan chung theo po kan zawai mai chon kan phur em a ka u tunum na pui nei tur hi kan u nau sing u pa ber ani a nau pangchia te lo ni to lo box inen chung khat le na nai ama ngam tlak tu te po in no pui nei toro e senior lu tuk to anti fo chin kha ani a to tiang te ni wang chon lom pui tu phur pui tu ani ma in anga khop mai tin ko hi ko than khotla nga te theng tok tok ka in mang ve te alo ni boka then ruwa lo nga sim bok nen tin ka u hian sarkar department pakhata na athok ve a tin ri the thil lama hian ka u hi ain manglem lo tila atingai lem lova a in bat nok lem lova hetiang te ni wang hian kanu le ka pa te po hian fa u bera lo ni box inen an chuang ve thin khop maya kenya naw te po hian kan thamon pui veu mai kan u naw hi pali kan ni a kan u naw sing a hian me chia pakhat kan neya ka u chia hi me chia ani a ma se kan u pa ber mi pa hi chu tlemin akum hi asang fal de uleka adang pathum ho hi kan hiam le dewa ka u chia me chia hian fan du dang kai manin kan nei lo wang le lai zon nei lo wang hian kan nu pui nei hun tur hi angak le thina chu ti lai kara ka u la ngai zong nei pok an che box si lo ne ma se ngai zong nei ti pok an thiat lo karin nu pui anei tur chuan kan chung kwa min deng rup mai ti ila palai tirvel a soiri ka chuan ngai zong alo nei ru reng ani ti kai ni chuan kan thave chau ani ti chuan ka u nei te in nei program po chu kan phur ang nei in tlo takin kan mang zawa dan khatna in nei an ni a lompui tu po i pui an thanem kher mai kan mo nu po ang mel tha in a leitling thaboka mi po in unom an tia kan u nau po in unom kan tia kan phur khop mai ka u in tu tianga cái ni anau te le kanu le ka pa te pon yang chu hriat mi alo maya veng thana bial nu mel tha le leitling zet mai alo nei ru reng mai chu mak kan ti a kan hoi phok hru ni bere ti chon in nei program te kan mang zawa tlaya kan in lama roi kan thia a vok pahnih kan tala kan hlim dar hle mai ti chon zan lama pok u thian te he mo nu thian te pon yang chu then rol le lama alo nga ve boxia kan in ha chuan anare ve le ya kan in hi concrete in ni in chom ni in a chung le hnuai kai mani in ve ani a chung lama kai ni u naw thum room a oma kanu le ka pa room kan a om boka teng chun a hnuai a ero chuan sitting room le chauka le mi khol room le ka u te room a oma ka u te room a kan ti chu a ma chon tun ma chon kanu te room ani thina ma se no pen nei don ta ka in noi a hian om zok selati in kanu le pa te in chung lama ka u room thina an in son ta zoka teng chun in hnuai lama chuan an thia den chuan an ri lai ya dar khat vela po chuan an thom alari lai ya kan ni ho chu in chung lama chuan no pang ho ro chu mut azai kan re la kanu le ka pa te ro chu an meng ve nge an meng to lo nge ka thelo ti chun na tuk zinga chuan pur takin ke ni au na ho po chu kan tho chuaka kanu le ka pa te hian zinga tho tlai kan no pan lai tangin an phal lova zinga hian tu ma hi kan tho tlai ngai lova kan tho chu in noya kan chuk thla a kanu le ka pa te an lo tho to a thing pui an lo in meka ma se ka udanu pa chu an la tho lo ani mel kanu uma pa te la tho na nge ham bai bai chung chuan ka ti a kanu chuan ani zana khan meng rei ema ke khan mu ri ro se tumat kai tho su thom dim ula an mo tui lai te in ti harang e kanu chuan ti a te chuan tu ma chuan thom beng cheng po kan siam ngam lawa ma se kan u nau thum chuan an ron tho hun tur chu kan hak hel khop mai kan u thar chu han biak vel te kan chak ni berin ka sia in nei ni akha chon chu tiangin kani tan po biak na han biak lum lam na hun le biak lum lam na man kha om biak lo awangin kan ina chu tianga midang tel to lawa an han om ve ta ka chuan han biaka ti pui te po kan chak ve a ma se aron tho thei lok box si lo
ti chuan na ken a chuan in leng te pawh kan nei a mo zingkara ron lawm turin then awm hnai te leh kan chung na then khat te pawh an ron lenga mahse zan lama an meng rei kan uin alo tih zel awang chuan kan kai tho tu man kan kai tho du lova ti chuan kan in leng te pawh chu an trin ve le ta a kan hovin kan i una hovin eirong kan bola zinglam eirong bol pawh kan phur khop mai kan na roi then awang saching te ala tam bok nen chu me thar pawh siam lu tu ngai lovin kan in bai le an tram te chuma chung ho bak tu saching kan ring don ya kan tilum tha anga ala tam e mai kan in ati a ti chuan saching te pawh chu kan ni te ho te kapu te kan te ti vel ho te chu kan in nimin lama hon ro ka tia tu man hon sai an rel silawa ka pa pete uti a suwa dia ta ti chuan ke ni unaw ho chuan in sem darin chuk pek tora ti ho te chu kan va pe loma then om hnai vai zual then khat te pawh sa chu kan pe ve boka kan u chuan kai ka hona chuan ka pa bula chuan etinge fatu te ho kha kan mak pa te ho kha nimin lama khan hon lo mem nge tuk in zen lama hian sem le tur lom am mi ala la tam si a ati a ka pa ero chuan animin lama khan hon lomin ka ria alo ti vata kan do chun a that chu ani chuan te hian tlai lama so adu tu in ron ei le sela kan ei khom le mai don nia kan do chun ati a te chuan ke ro chu ka chuak zui ta lo ka u mai sia le kan naw mi pa ta chu an sa sem an sa pe chun la ron kir ve lawa choi hun do to daria le chan ve ari to kan do chuan oma ma te chu han kai tho ta che boya ati a te chuan an rum kong khar chu kan bakika an ni po chu an ron tho chuak ve kan mo nu hi ute te ani a an ron tho chuak chu kan nu le ka pa te chuan e khai in mu tui mo te good morning an lo ti a chuta ute te chuan good morning u ati ve maya ka pa chuan ni zan la mai meng rei sia kan kai tho du lo cheu ni kha ka zingkara mo ron lom non du te an ron kala khonge in mo nu chu make up tel lawin kan mute an ron tia phen khat pe chun ron fiam tholut borbora ma se kan kai tho du lo cheu ni kha ka pa in lo ti chu te chu tu lai mi then khat la hi an over khop make up phena mel le make up tel lawa mel ti vel tiang mai boi pui tok la hi no om reng maya ka ne zong nya tiang hi kai chu tin ute te chu an rom lama chu na lut le wata ti chuan amaya chun make up chu ava noi ta ni in ka sia ama ron tho chuak mel le anu ron chuak le mel chu adang le ta za mai ti chuan uma ma po chu ron tho ve a ti chuan tuk thuan kan e zuya ka u te po lo hongin cho kan e so e kan siama kan e zui ta nga la kan choi lai bok chuan kan nu le ka pa te chuan eng mon soi ute te bok chuan tu lai chu mi then khat he chu zinda ka soi tong khan over manang lai ang khan mi hian an om to lawa mala ya kha chun hei in nei hi ma te hian zingka kara hian mi na hian mo kalom dun an te an leng thina ani lo pon hei kho har ina te po ani hi zingkan ma dewa nu tleng le patleng pitar le putar ten kal thina tu lai chun te hian ching to lo tu lai tiang la ching ho hi chu mi thing fal mi mol fal mi chung kwa kho sak dan phung le nun phung ngai to na chang shelo he tiang ho hin nia cái chút tiền khi cả ngày thấy lậu số ta cái này chết chặt tí về là mà đều à mâu lồng tí về khó har in lên tí lên bụi tí về riêng mà đều cả chuyện hồ hi cả ngày số ta cái này thì ta xếp máy mâu thar tiền sao anh gì anh mi gì chú anh mặc tôn ôm mang cái ô cái bộ chôn cái lâu tiền rồi mấy để chôn cho cái ấy kama cho ấy khen sang về là lâu hơn tê chôn ôi ni giờ nào cái miếng này lúc cả kan muna sa le boxia ka taksa hi silvek lo seng mai teu cho ka in nem boxia ka kong te kham vekin ka sia ati a thut lenga chu chua ka nu chon te lo ti du re su ka inaw ten ong lo man pathum khan ti fel vek ro se ti khan lo chon mai me ro nimin lama in ha boxia ka nu chon a lo ti ti chon tlai lo ni chung ko ka nu in du in chon e le se chung ko ni e khom leng ati ang chon kanu lama kan chung te then khat te kapal lama kan chung te then khat te le then om tai vai zual ho te ron chun lama ron leng ka tlai lama leng re de ho ang te chu
kan nu le ka pa chon choi ve le nga ro hei a kan siam le chon ya sala tam box si an ti a chuan kan ei khom le deuh le ya ma se ri ve le ma ila chu tiang lu tokin kan tam to lawa dokana chuan ma te no pain cho an pa an no pain an ei do na an bula chuan ke pop pho takin ka wa thu ve a te chuan te chuan ma bula chuan kan ning kai chu tiang a rek lui hi vo in tlai ba kai chu in tlai ba kai chu tianga cho i khom lui hi to lawang chung pa ka kai chu in leng nei vak wang thei ka pe lo kan ding ati huar ban chuan o tun ang kan din huna te chuan ka thiang ve da che a tiang re hi kan ni don bi hlei nem tuna te chuan te hian kan in nei lima nang ma lom tu te kan ni hi ati a te chu an hoi kol deuh sha a te chu oi cái mà mình lồm anh này lâu hi salom anh này hi salom sao ông lâu xem chuan tiếng te cho huy non tur pon om to lawang tun anga baka tiếng in lom vak vak he ke chu kan in zong ne ka soi tong khan thil nok thil fel fai lo hi ke chu ka ngai dan in lo ka pe lo kan ning tlat baka lom kher ka ngai lo lom chiam ka ngai lo ni min lama kan in lom to a kan in nei to a khang kha du to ve mai se buna po he ka du ai chuan in leng kan nei ni leng tam rei lu tuka a topic tlak a ha thlak tiang hi chu no pang chilom in lom kher po hi ngai lo nang hi ka nei che kai phe hi chu to ma min lom pui kha tiang kha bero ti lui lo ma se kalom tong ve wa ni ute te chu ti a ke ro chun bula chun cho ai pa chun kalo thungoi reng te chon tlai lama chon cho ena ning noi le thleng sil ti ve la te chon ute te chuna pui ve bor don mo ka ti lain a pui ve me lawa aba kalau ti ro ang reng khop mai nakena chuan ka mai sia chu kabular kalin ute hi kan mo nei au ma mo na pui hi tiang ve te a pui ve don mo ka tia puina chang po se lo ne a kan no nu hi a that che ve don ne a aron ti su a nang la hi a in thil ho de hi soi ji su bei chau hi thil ho de hin soi thina anin a du le pui nga du le pui lo nga pui pe lo ne point enge a in tilal ve ne mai lo tuna nga de chon che tur dang an tama nakena chena tur in sunga tam takala dona tun ang chet ti vel mai chu nang po hi a nang ma khala pui ve te kalau ti a ka u chon oi ka chena sul tol tuka khong khamalom so thil len ho sel che so ngai to a te son mak pa ho son ti ro se so chu len lu tuka kenin pe cheta na no fire ti fai e thei ani lo thil te sil ngai ho chu kan sil fai vek to lom ka u chon ti a te chon chu me sana po chun in leng kan la nei deuh lai ya ma se chu me sana chon chu tianga an chen te leng rei over ang khan om to lova dar ko vela chon kan in leng te po an chin ve ta chu te in leng te an han chin zo ta ka chuan ute te chu pon lama chun chuakin un phiale bol lo ru na chu wala a he ute te chu a fel don le mai a leng ten trin chi a mona phian nga to na neng a ka ti a chu ta ute te chuan ka u me chen na chuan remi kha mun hi han ho nga te ti in bol lo ru na le mun phia chu ka u zok chu a pe a e chuan ka u po chuan alo la ve mai a mun chu holin a phiat fai ta chu ta ute te chuan in leng nei zo te hian mun te hol fai phia fai ngal zung song torania nok le bal he ke chu ka ngai the me lo nia chu wangin nok le bal ngai the dewa lo tur atia a sei zo chia chu an rum lama chuan alun ngal dai ama khana walak ta ka kha chuan a phiat fai ngal ve mai don mo kalau ti line ka u ne na khan lan chong le ta dei si a ama ka ti ang reng khop mai ti chuan ke ni una ho po kan mua kan u le ka pa te pon mu a atuk zinga po chuan ngai te bokin mo te no pa chu an murei le ta kan u chuan ngo kai tho su an ha ton lai chu ti sela kan pon kan kai tho do lova choi don a bok chuan tu ka po chuan tho le a ute te chu aron tho chuaka makeup te lai na ron tho chuak le a kan naw kan te ber mi pa chuan ute te bula chuan ute te chu in ne ni le tuk in jing chu mel chu ein thau ve le mai a alo ti chu ute te chu har deuh zok ang mai chuan a phu deuh zok a chuan an ru ma chuan an lut le a ti chuan ron chuak le chu ron dang le ta zar mai in makeup chiam lo chuan mel chiamin a dang ve dawa a che ve deuh shim boka makeup chu tan chu na poi mo ve ani mel kani ro chuan kan tha thiam to a ru te poitleng ve deuh to a makeup lawon yang tin pon lang ma se kan tha thiam ma se kanaw la khan khati khan lo ti kher box si a
a tho ma sak ber an tho ma sak ber tu ka la ka pa in then khat lan uang lu tu ka in mo nu so make up tel lo ka ron mu do ne an ron ti a alo te kher box si a tiang reng reng sun ute te chu eng tik lai po a make up hlar reng atum do na ni mel ti chuan hun te an her liam chho zela ute te po a fel ve veu tura kan nga ya baga ka u uma ma hi ko ran khotlang ate in mangin nun phung pa ngai tak nei ani ve awang le nu le pa tan po chuan tak lo ni ve ka ni naw tan po thamun pui tak te lo ni ve box e wang hian a bial nu po chu anu pui po chu ute te po chu fel tak tura ka ni chuan kan nga ya ma se ute te chu tianga kan ngai ang chu lo ni ta hau lo mai tuk ten hin ron tho chu apiang in make up aron in noi uluk zat hian make up aron in noi suak sa to nge ya tu ni kha chu a the ngel pal ani ka ring noi lo khana ron chuang ma sa a ma se lu ta in noi thale thawa chu ron tho chu rol hian ka chumi ka khami chu na ti hi aron tho chu pui nge boka uma maro chu ni thum in lama ai nei tuk le ala le a tu le tang chun office lama kal ve ta a pasal office kal lan po chun in lama chun ute te chuan engma ti atum ngai lo ti te chu kan no chuan kan bula chuan asoya kar khatla ya ral to po chuan in chung che de reng chu tum lawa thleng cho ACM te thleng sil te kha ti angvel erong han bol vel kha engma ti tum na reng anei lo zinga ni se choi don anu pa he an thau si a zana ni se cho kan ei kham che a an room lama an lut khal sela cho tiang reng chuan oma kanu po in atira khan amba kha kan ti deuh leka kan soi ve dewa ma se khami tum kan soi te kha kan tharung deuh ma se hei ani na zia tak tak he tiang hi alo ni dona mun niang le ti in kapa bula ni kha chu kanu po chuan a soi chuak ve le a kapa chuan eng pon ro se ti han angel podela fel turin be sela fel tura ngai la an pai la el kol da te pon azira le zelo te po ani venga ma po pui tling langwal pui tling than kin ni to a mani no pui da chu thu na en kol dan te po thiam ve to tura nga yang enga ma he kai chu enrol ka tum lo hrem ka pa ro chna ti ka du chun ngoi te ma pa ta tiang ko den lo nia enrol te po hi angai lo wang te hrian mi lo asan chu de po kan fanu ve tho ni tiang ringot mai in khada te chu adik big don em ni kanui la tia ka pa ro chon idule enrol la ti ne kai chu kan enrol don lo khai ka fa pa in anu pui hi engma telawa tianga bot pe ta thua mai tura du ni phot te chon du le mai yang miang ati lo pon kan ein kan ina kan mo kan ka chuak tho lom ka pa ro chon te maya ka pa hi chu mi ngai sam mi ol sam mi hria thiam na nga tak mai ani ma se kanu chuan angai theilo chho tran don ni in ka hria kani ro chu no pang angkal la ni awangin engma kan soi ve lo ka soi ve ngai lo kani unaw ate pathum te bulai ro chun kanu chuan ute te mu wangin tuma in thada pha tur ani lo ti in min fui so renga kani unaw thum po tuma in thada pha po kan chuang lo kanu le ka pa te hi lo nei mi an ni lo nei nuam an ti ka oi lo nei ba se lo nei hi chun bang du chuang lawa chuan an ni po ni tin an fe chole ta kani unaw thumero chu le kha kan zira school kan kala in rin ni hi chuan kan fe ve thin ni kha chu in rin ni kan fe lawa kanu le ka pa chau chame la turin an kala chu mini chuan ka unen chuan kan in su do na ute te chuan an thom no suk tur chu balbo ma chuan oron choi chuakin kha hei milo suk sak ve ngal te oron ti chu kanau kan te ber chuan ute te chu nang mani thom no chu nang man su ve mai la an lo ti zau peka chu ta ute te chuan kanau chorum zeta mer pa chuan khang lang ke chuan le nang mani thom no su ve mai lai ti enge kan thom no chu ka su kheranga in su don thawin unawin in su pa khan lo su ve ngani mai lo ngoi mai ro kan nuam sam lo ka taksa sil them thum lu tuka kaluna kamudon kamusal don ati in suk tura dan nuwa chuan an room lama alu le ngal ta ta ya uma ma ero chu yang ti in nge pon lama a chua kai chuan ka shelo ka mai chia chuan ka naw bula chuan kha tiang ve khan mo te to re su ka kan unu pe ni ama po kan u ve tho ni kan ti ke pa kan ti sakhen apoina pakhat ma om lo ka mai chia chuan ati
cái rồi su ka ngoi mai thung te chuan kan u nau chuan kan in su a kan in su zo chan chuat te kan han not le a an room a chuan chuat not turin kalu tur chu kan nau bok chuan a u an room chu ute te na not ve the reng alom ute te no tir mai ro lo te le chu ute te chuan tong chu lo hrian yang chu ute te chuan kong kharam hongin kan room hi ron non ngal ro fai te ron not ro u enge a te ber si khateng kan tong zet zet renga ute te ti renga kan nuam sam lo ka ti mol kha nang ma kha chuan no nan ka bang shep mai tur che ne ute te chuan aron ti a te chuan kai po chuan an room chu ka van no sak vele tamaya kan no zo ka chuak chu ka nau mi pa bok chuan a uma mun pui chu ute te chu avan that chian mer ta ke o aron kan in aron tira tang eng ma thila ti ve vak pok la shelo reng a that se vele mai a ti chu room lama train ute te ne lo shele niang ute te chu ron chuakin te chuan zira enga te kha tiang khan ka chung chang e soi si a no pang ber si in chung khora hen ro rel tu bera thani tum ti na mi a nang no pang ber hi ka sa da muam dak nu hian ka vom shep mai tur che ne ute te chu na ron ti a ka u mai chen nen chuan kan nuya kan na ro chu an nui ve ngam lo te chuan thingpui te kan luma thingpui on hna chuan ruma tang chun ute te po aron chuaka chuan thingpui ron in zawa ruma chuna lut le da ya kan ina ron omna te lo rei ve to box chi nen ni e kan ni tan po eng emote in chunga che ve tur de te po in lo be sei po ni ila a lo na po a in ka hri lawa maro chu kai ro chun engma ka sei lawang ka ti a sei rol po kan ni hek lo te chuan ka ma chuak po alo honga ani po ina ron thlenga thingpui in zawa an ruma chuna lut le ngal da ya te chuan an room lama chuan an tom deuh reng zel mai tla kanu le ka pa te fe an lo honga kanu in khoya ngai u iute te le u an leng chuaka me ati a kanal chuan leng chuak lo nu an roma an char ute te po voina ni le an roma oma in suk tur po aron la chuaka min lo suk sakra uti a an thom no po kai ma nin a u de kan suk sak ko ve kanal chuna lo ti a kanu chu ngai dan ani ta lo dew niang amak te po hi e chen hi kan ina ron om ve to a e tiar ngon mai tur hi chu ne lo in nei le ma te ka chuan le in nei ni anga ten lo ha a kan the thiam lu to ka ma se tiang ringot maya in chunga ron om tum da chuan dik bik do na mo ne le kanu chuan ati a ka pa chuan ke chueng ma ka soi don lo ti hian ka ngoi mai don a pasala oma pasalin en kol dana thiam lo chuan kan ni chho to mayang chu ka pa ro chuna lo ti a nakena chuan kanu chuan an room kong kharawaki ka te lo tho chuak te u ei kan fe te po kan lo ho to ania avati ate chuan u te le uma ma te po chu room atang chuan lo chuaka kanu chuan te inuam sam lo mi a thadeu na lo ti a chota u te chuan kanom sam le nom sam lo min zo khara ngai hei ne kanom sam lo ne chuan ka sei ve thei reng alo a shima no pang ho po hi ka duai nan chal tlai ma mi za pa na nei lo deuh dewin min tong khum ngam chak me tu na hian ka ron mo dek ka ke chu tiang hi ka du ta ni mi lo nia kan ina kom ang ba ken he in sunga hian kom don lo u te chuna ti tam mai ka phu de uzuk nge he mak ka ti lu tuk chu uma ma lo tong ve don mo ka ti a uma ma la chu angoi renga kanu chuan te in inai om dan ang ba kin chu tiang in om ro po kan wa te chuang lawa maro chu inuam sam lo ani chuan dam doi te ela ani lo le dam doi ina te point an tira kal te po a tha a ne in nei bo ruak nen in nei don bo ruak in bo sei chho na nen khan taksai lo zo lo palte om theya chu wang chuan kan ngai to deuh che a kan zot a thupong in kan zot mai che nia kanu chuan ati a te chuan zo ka ngai lo tu nu chuan tu ma min zo to su kom ang he min en ve tup mai ro u thil in zo hi ke chu kan in zong tak mai nia medang zo na zo poi ka pe lo wa medang in zo na min zo poi ka pe bok hek lo min zon ma ola chan na mo mal he ka pe don chuang lo che u chu wang in tu ma hian zo na min zot su u te chu ati a thu thlenga chuan a thumom muar mai kanal chuan u te chu I make up in to ilo te le a so ta u te chuan kanal chu rum zit na mela
nang zit zet la hi o I tong thei bok si a ka du le ka in hnoi lawang chu enge ka in hnoi lawa chu lo boy si a ta ka naw chuan utete makeup in hnoi lo kha chuan melamak ema a ti chu ka u nen chuan kan nui deuh haka kanu chuan ka naw chu zira ngoi mai mero ni e nang hi no pang ber si hi do ai na chang hen I tong du ma thina no pang ber phei chu utling tong lain lo ngoi reng tur kanu chuan ati a Sunday kan thlenga utete chuan chaw kan ei khama tu kan chu kan nuam sam lo mai kan khom pe lo mai teng ka taksa vel hi asil them thu mai choi po thleng po ka seng pui pe lo cheu ka lo seng mai te uti in an room lama chu lut le kanu chuan mam he na chuan mama nga tinge tuk tin mai hian te hi a tho pa piang hian kanuam sam lo atereng maya enge si a taksa na nei nge tiari ngot mai chu wa thalo ve ka le lampang chu doctor in entir te po wa thave tia kanuam sam lo ti reng ngot mai chu ka na te pai chho se nuam sam lo chung chon na pai te hi thil she omania chu wangin in check up in kolen entir fat tul on ve kanu chun lo ti a uma mai ro chuan o in check up anga in entira do le chuan ma pun sei ve ma yang chu tiang pe ma ka bula sei chuang si lawa uma ba chun ati kanu chun o ain thlasung po te po lo ni mai the sin atia uma ma chun nui deuh haka kanu in thlasung lawang in thlasung ni siang tiang hin om nang chu wang ma sei ang deuh khan hom ang hian in ve phot mai te uma ma chun ati te chon hun te lo her liam zela uma ma le utete chanchen vel ta chu ke le ka u chon kan han ngai ben ve dewa ma se uma ma le utete ta chu an ma ni thu an ma ni in ngai zo na tiang rai tak lo in ngai zo nga in nei an lo ni lo an thian te ve ve in an sei pui an ti pui awanga to tiang rai po in ngai zong lawa in nei ta mai chu an lo ni so ka to tiang an awang chu niang uma ma la in utete chu tiang in va controller va thunun atum chuang bok se lo ani poina angin in topa utete la chu in chunga chun han chel ve bora mani thu a fel han tum po chu anei chuang lo choran ei ti lo hi chu an room lama hian a deuh chot renga a thian te in leng aron kal changin aron chuaka tiang chu utete kan in chunga a ko sakdan le a hun man dan chu ni ama ka ti ka ve thin khop mai ni kha chu kanu le ka pa te bula school kan cholo wangin ka fe ve kanu le ka pa te bula chuan no pe ka nei ve huna chuan utete ang no pui hi chu ka nei ve mi lawang kanu ka pa lungai mi su o tin kanu le ka pa chu kan tong tham won ve kanu chuan yuma won no pui po he tiang ni chuan nang le na po hian no pui nei ula he tiang tho he ni le ang in no pui nei tur po he kai chu ta hel na pakhat ma ka nei to lo yuma won no pui nei tur kan han thla thla kan han er na sat te reng nen sum po kan in se na sa ma se tiang mai hin e box ya sei sel la chungam lo box ya ka pa ve thung chuan in sei sel vak po ngai chung nei nem ka sei tong khan kan fa pa no pui ania an hei tu pasalin control sela zil hau ve sela dan tu le chu an no pa te panin shilian sei dun ve ang chu ka pa ero chu na lo ti ve tiang chun hun a liam chho zela ni khuwa lo liam a thlakat a liam po chun utete chu in chunga chun engma ti zai rel chuang lawa anun dan pa ngai ang che chun uma ma office ron bangin ei tur ron hon saka ruma chung ei tur chu thuk ru te chuan ni lengin quarantine ang mai chun an room lama chuna in khung ngat zel mai chu kan chung ko ho chuan ma kan ti thu te po chu kan sei chho ve ta kan ni una po chuan kan sei chho ve ta ka u nen po kan sei chho ve ta ma se uma mala in a hau ngai lo nge ni engtin ma utete na chuan danglam na mo tur a lova ni khat chu ka pa ngai dan ani lo ve ta tewa ka pa chun uma ma hne na chuan utete chualanin mama innu hi enge zia I nang ni pani hi rei tak in ngai zonga in nei tura kan ngai chewa in zia hi ka thiam lo reng inu polung oi lo de to lo wa te ra ma te fe se ti tur zong ba se ti se kan ti ni mi lo in chung aron kan chung ko aron tel ve eng mo te hi chu han ti ve se la
han che ve seu sala kan tan po hian mu te po hian nuamin alung oi thak deuh tur ania etiang rengot mai te chunge omzi a nang po hian innu hi I thunun ngam lo mi I control ngam lo mi I zel hau ngam lo mi a kapanati a uma ma chuan kapa ngam lo po chuang lo a ma se in control a in zel hau vak vak po ngai chuang hlei dem enge a shima a chet lo le ti lovin kan boi pha veu po ni chuang lova kanau te ho an oma de tur an ni ho an chet thei chung ka chu enge hani zo lo ol mai po ni se a poina oma mi uma ma chuan ti a kanu chuan nau te ho an ke pon ka sia inu pui chu thlawa te chu thlahang a thlawang po ke pon ka hau fo ma se hetiang lu tu ka in tha da tur he chuan ni big lo che vero se engwa te po te vero se in room tak ngel pon not fai pe lo le in thom na bal tak ngel po su pe lo ringot mai mau nu hi chu arap na rap tha lu tu ma mi ne na thom no po min lo suk sak ve ati zela hetiang ringot mai te chuan engtin nge niang mon me tak mi wa turian kan ina heron aron lut ina em ni a engtinga in ne do na te engtinga tiang te in soi du na reng renga nang ni pani hi in lo in vo lok te ni lo mo kanu chu ti uma ba chu kanu in ho lu tu ku tiang mai ngai to boy du te su a ho lu tu ti lo wang kan ngai pha don lo wa yan ke na ka thoka nang nin in pe tok tok in hian in lo thoka in chung se ti vel mai mai chu nau pathum fel tak tak kan hi anh ấy thì tôi ra hiện đã mấy tiểu thế số phun vắc để số ba cả thì sẽ lâu về box kia cả u chuan mà chuan thì cái nụ chuan thì sẽ lâu về box kia thì riêng riêng ngót po hiện lâu in anh tiền về rồi sẽ thì sẽ lâu chuan in anh tiền in anh có tụ cho tiền lâu thế chuan anh tin nghe cái nuông sắm lâu cái chỗ mi cái khám mi na thì riêng mấy cái lu na thì lâu lẽ cái bụng nuông lâu thì cái kẻ na hiện này thấy lúc tụ riêng ngót mà tiền em thì chuan thì cái lâu in cái nụ lẽ cái pa thì chu anh ngày đàn anh hiểu được ta top khó có vàng chuan mà bula po chuan anh soi tắm về ta véo mày cho tia UTT chúng trang soi lại tak chuan UTT leng chuak anh UTT in lama leng chuan honga aron lut chia chu UTT chuan enge ka chung trang in lo soi lo lo lek la he ka chung trang in lo soi si maya ve khat ma ka chung trang in soi to su ka chung trang in soi phak pon lo in soi tur pon lo mo that chia mô cho bể lâu thì mình lâu thì lẽ về là những khó bằng cái chung in như lục bút chia song bỏ hi cái chef cái này UTT chuan là tí cho tiếng thì chúng ta cần suy sạch liền làว่าin pa in thì sẽ lâu box tí cho vàng thì sẽ lâu đó na thì cho in NTC in NCOL na kin lo cả nào thì là bài don nó trang in mà lâu là sẽ là lần đầu in là mà để chủ chuan cần sẽ thì thu về là thu bông in cần lâu suy này chú cho tiếng này chúng trang xuyên căn lẩu rêu chiêm cho bọn chuông là và căn nuôi nhát tí số tê tê chuan mà bọn cái hiểu tổ rừng trên này lắm nè in NT rồi in NT xe lẩu tí chiêm chiêm bọn ai lẩu chú lên chuan cái in NT về mấy yang mà in chung cho tụi thế hiện mấy hình phốt đó tụi cái bể lẩu cái in chung bộ cái chân ai lẩu cái nào thì cái ring phết dễ cái in chung bộ cái in chung bộ hay là ăn chế hiện nào bắt thum cái này cái bộ nào riêng ở bên cái này về thâu cái nào thì chế phết dễ cái chốn tí sa cái ring top ban xiêm sa cái cái thùng nô giống po mình suk sa cái vết cả cho po cái đồ chốn cái rùm mình run pero cái tí chốn cái rùm mình run pe mai shima cái này mai anh kim cái pasal này hay cái chỗ cái sợi sa vết to cho vậy cái sợi sa anh cái chỗ có đông cho này mai tí in UTT cho thế này đều tí chốn anh room là mà chốn anh lung ta cái nô lệ cái pa chốn mặc tí mấy đứa mình mà chốn ena alu ta ka chuan ka pa chuan khai mama in nei mai cha tiang ten lo soi sa ve ka mi mama chuan ka pa in ho thele tuk thelin ngai to pe lu tuk in ngai to lo torin ngai to vak vaka soi lo torin soi vak vaka chu wang nei kha tiang ka chuan boina chuang ma yang chu wang in en liam hi zir tur in ria tiam te zir tur in soi ya thil ngai to vak vak hi chuan boina chuak du mai mà chuan ti anh ấy po chuan room lama chu alut ve tan room lama chuan kanu ero chu anu za dewa kanu chu nui chung chuan then omte na kan leng lut lok te ang te in then omte na leng tur chuan kala zan kha chu ka me chia chuan mi thu soi ria ru kan nei tlat maya naw mà then no pa in nei hi ke chu ka ngai thalo reng an no hian thil eng mot tum nei ran hian mà hi nei ni in ka ria
tu nang lai a chuan mai chia te hi ro rel da ina da la to si a in then vai chuan kot lama te khan an kala pasalte nei sunga tangin rizat an te he melar le miao sa khovel huwa pa zai thiam la te le khatiang te po an pui ten thil tam tak tak an lak sakan in thenin khatiang deuh tum khan u te te hian umama hi an nei ni lo mu o te ka te rum rum ti thu chu ka bula chu soya dia engpon e se chu mai pe lama mania enge ka pasal net engkim kan soi fel sa vek to a kan soi sa ang kha ke chu kom do ti te kha amak e ka ti uma banen hian enge an lo soi dun sa anga enge an lo re dun sa ni ang le ti te chu ka me che bula chuan ke po chuan kan soi ve a zan kha chu lekha ka zirlain ute te chuan phone manga in chung lama chuna chowa in chung changa chuna chho tlang ta ni in ka hria da wang chuan ka han ngai tharu mai tenga phone be chu ti in chung lama chun ka chowa to ta ute te thu soi chuan kai po min surprise ang reng khum mai ute te chuan phone a bia ka chuan tu ber nge a bia ka ro chu ka shelowa oi ka pasa da chuan ka thu oi lutuk ka soi ang piangin ka tu dan ang in ko oma tin ma min ti lui ngam lo ba ka chung te pon tun thleng hi an tin ma min la ti lui ngam vak lo ma se tun lai chho hi chu anu le pa te po an mi ta kham ve thein ka sia kom dan a hian ma se he tiang ba he kom do lo reng an ina hian na thok turin ka loi lut hlei nem fa pakhat ka hrin sakanga ti chuan fa pakhat ka hrin sakuna kan in thenanga a property a lo vela tangin ka chan pual tur kan demand chuakanga ti chuan ka hir ha le de mai do na lo chu lom kan ruwa man na sa ama pon en ke ma sa veka chu wangin an ina ka ba mo wang hian na ba thok chiam tur le an chu ka ta na than hem wangai chiam tur hian ka mo reng lo adik tak chon ni ne kan in ne na hi kanu le ka paren pasal nei turin min turungun lu to ka chu wang nei ve mai kan hi ma se heng zong he ka chung na an chembe lawa kanu le ka pa te hriat tur ang te khan I lo sei chuak pal riau wange fa pakhat kan nei zo huna kan in then le mak to da lom lungai ma da che chuma zo la ma chon mo phai la ma ka kal thanga tu dan in ka sukhir hanga chu tiang vel chu ne ka ro man le ka plan chu ti in ute te chu nui ta huwa mai makka te lutuk a chu soi dang po chu ngai thla chun zam tum to lo chon in hnuai la ma chun ka chuk thla a kanu bula hrile ka tum ma se kanu then ten in na nge khoya nge ka hre lo leng chuak dai box si a ka mai chia bula hrile ka tuma ani la choru ma lo box si lo tenga ni o ute te thu soi ka tu ne na mo tak chuan ka hrile nge ke ngai ka ti a ma se tu ma kanau kan te ber lo chu ina chuan lo box si lo wa tu ma chu ka hrir ta lo ke chuan ka le khazir chu ka sun zop ta zela ni khat chu keima in midang bula soi kol vel lo chuan umama bula chuan chu thu chu hril top mai direct ka hril top mai chu ka tumril ruta I chuan umama office ron banga umama chu ka ruma ka zirlai mi lo en puilok te ti a chuan lam siamin ka rum lama ka ko luta umama bula chuan ute te thu soi phone a biak na ka hriat ruk thu chu umama bula chuan ka hril chu umama chuan eng ma kanu le ka pa te bula soi chuak reng su I ute te ne na kan in nei dan hi contract ang deuh mai lom tiang kai nei tak rek kan nei tak reng lo chu wang dan thalo le he tiang vel po hi engma kai hian ka soi don lova soi lo tur nei nen kan soi rem sa vek to a kai nei nu a ti hian fa pakhat kan nei nu a in then le tur kan ni a kan in nei dan hi alem ang deuh so ni chu in mangaya in du tak in nei kan ne lo kan in ngai zonga in nei po kan ne lo wa kan thian ten min soi rem saka khatianga in nei mai ha kan nia kai in fa nei ka du a anin in nei chun zom zel kha du lawa baka ami sia ten cheveka I in u turin nang ni pon in du reng don lo chu wang eng ma kanu le ka pa the na khat tiang thu vel kha soi chuangai lo nang po lo ngoi mai ang che ka u chuana ti a amak ka ti kher mai ma se chu thil thuru mak sak lo tuk chu kanu le ka pa ten an thiat lo chu kai ro chuan tha ka ti lo wangin arokin ka pa bula chuan ka shila ti chuan ka pa ka hil no a chuan ka pa po chuan kuma ma chu chu chhal vele ta ka pa phe chu thinarim lek ka ma se uma ma chuan ka pa bula chuan chu tieng ka pa thinrim ngot theine lo te chu khosak dan le dan in cheveka ni in nei ma tang khan eng kim hi kan sei du na kan rel dun to ni a kan in nei na hi
in nei na tak tak ang ani lo alem ang deuh ania fa kan nei huna fa pakhat kan nei huna in then le turin kan soi sa vek tin in chunga hun chet ti lo ang chi ve te po hi kan soi sa veka ka tiang karem tia wang ani po hian min nei kharem ti chau ania chu wangin fa nei che ka tan chuan fa nei che kai chuan ka ema ani po fa kan nei zo chuan tiang chuan kan in thenanga engma boi zui na tur om lo nang ni pon in ru ti boi nan mang lo ula chumi zo la ma de chuan du le nupui dang te po ka nei le ma na le pakata chuan nang nei ho hian nupui nei turin min tingun lu tuka nupui nei ro min ti renga ngai zong lampang boi pui manin ka khosa box si lo ko than khotlang anen na anen ka boi lu tuk box si a ti hian then te zara ni ne hen ka in tonga ma se ne la kha tiang kha ni lupun mang alo ni box si ne so wang chuan te kha kan in rem siam ta reng ngota eng po ni se ka pa lo tha thiam sham te u uma ma po chuan ka pa bula chuan a ti ve le a ka pa chu tir lama chuan hriat thiam har sa ti na thin rim do na ma se eng ki mai uma man chu tianga tlang tak maya hril fia ta ka chuan ani po chuna pompui ve le ta tiang chun uma ma le ute te chun in nei chho zela ute te po in siam that chu soi lo a that chian ngai chuan that che chho zela ma sen thuruk kai chuan ka hriat kar to wang chuan eng ki mai chu ka hre thiamin ka pom thiam sak ve mai ma se hun le ni te lo her liam zela uma ma le ute te chuan fa an nei thei lo ute te chu rai thei ta reng lo mai tu khat chu ka pa bula chu midang hriat lawa uma ma te thur chung chang chu ka sei chua ka pa nen chuan kan sei du na chu tianga hun rei tak in nei to a fa vai khat shin no ute te po chua ka uma ma chua sana kal bo dai lo tum lok sa si chu an tum angin thil a thleng the don lo ani mel vel te chu ka pa bula chun ka sei chua ka pa chu kha tiang thil vel he kai chu ka lo hrele to reng nei ne e khai inu ne na po kha thil kha thuru kha ka lo la hril reng nei ne ngoi tak te u sei chua ngai ni ti in ka pa chu thinarim thar le ta ti chuan tlaya so kan ei to na chu en khom kan man na chuan ka pa chuan ute te le ko ma ma ne thuruk chu chu en khom kan man na chuan kan zawai hre ta chuan a sei chuak thar le ta ti chuan chu me zan chuan chu me zan na tang chuan ute te po en thla sung chu me zan la chuan kanu le ka pa te ro chu thil ti turan nei wangin pon lama dam lo kan turin an chuaka chu me zan chun ute te le uma ma ne chu an rum lama chuan how deuh chiam ni in ka hria ti chuan ute te in anu le pa te hriat a hlau je thu te po chu ka pa bula po anu a chuan ka hril le ta veka ti chuan ka pa in sum thei bik ta lo ti chuan kanu le ka pa te chuan ute te nu le pa ten hen lama chuan thuruk po chu an hriat tirin an hril ve ta vek mai ma se ute te nu le pa te an fel kho mai chu tiang thuruk bol ho le ten om ruam man na ten om tang mai ute te lo nei reng mai chu apa na hriat chu apa chu kan in aron kalin kan chung ko kan vai hriat ta chuan anu le pa te chuan a ute te chun ron zel ta hrep mai chu tiang an thuruk engkim mai chung ko le lama kan hriat chhuat tak sia chuan ute te po in thlasung ve ta niang chu a to pa chuan ani po in ngai dam adil ta nge ute te pa chuan fa hi chu tianga mi singin kan nei lawang tia kan du thuwa fa hi in pai tir thingot kan ni reng nei ne pathian thu ani kha tiang ril ru dik lo pu chung kha chuan eding e fai pai thei reng ang ni cho wan rang in pathian hen apo in lam le tin in siam thati ngai ka tiang ril bol lo le ten om lu tuk ruam man na te lo siam reng ten om lu tuk mai ti in ke mani in su mani se ute te pa po chuan ute te chu how ta hrep mai te chuan kanu le ka pa te po chuan thate te in an han soi chun zom ve le a chu an ruam man na lo siam dun zong chu phel thurin nu le pa te ve chuan an hriat puina chuan phel vek turin an ti a ti chuan uma ma le ute te po in chu an ruam man na chu an phel ta veka ka pa le ute te pa po an lu oi lo khom mai a chan chu ko ran dan thi ani mewa eng nei si ka tianga phena ruam man na bol lo le ten om tak mai an lo nei kha uma ma tak po in thiam lawa ke po ni e ko ran khotlang a thei top chen ka in manga ka tiang khan ruam man na a pakhata chun kan din mun ten lo zir che lo box si nen ka lo pompui ve ta mai bok kha ke po ka thiam lo ni ke po hian ngai dam ka ngai ni te ne uma ma po chuan
nu le pa te ve ne na chuan ngai dam adil ve boka chu tianga an thuruk rom man na engkim mai ute te po thil tum atlola riat chu apuan chu ani tak veka chuan ahma omdan angin ani po a omjingam talo reilo te ron mowa fa pakhat ron chinga kal le tur ang aloi hi sa paloi ngai to tlada wang khan ka tiang wang khan thatna kanin chunga chuan lo lan tir bu vel du lo ani mela ma se do tianga an thuruk zong zong mai puan so riat chu veka ni ta no chuan ani ponun dan phung te adang lam ta vek mai kan chung ko tan chuan zang khai thla khuain tiang ote te piang tharen siam thata mai chuan kanu le ka pa te pon ril ru ati ha dam ve ta a te chuan thlani aliama anni no pa ka ote no pa po chuan naw an pai ve ta nge te chuan tlo te ote te point naw a pa ya te chuan no te te om tak mai mi pa a hringa kanu le ka pa te ro chu aru takin ngai that lo na la nei dewa ani hinaw hrin zo hian a kalbo de mayang a te aru khen an ti thina ma se ute te po chuan chu tiang kalbo tum na le kalbo lampang chu ril ruwa to lo ani ange ma se hun kha le chen mai kan in chunga lo tu vu lak lo ve to ani wang khan tong lampang a hi chuan ma son vak lo ti ila tu vak ma hi tu te ma hi mi hi belum lam vak lawa ma ro chu in chung chet le kha tiang in chunga han kho sak dan ti vel nun phung a kha chuan a in thak dang lamin in siam thave to a to tianga nu pa ro man na mak sak le ten om tak mai thalo tak mai an lo siam roi ro chu ke ro chun mak ka te em a zan ka mun na te hen ka ngai to fo thina a mak ka te hi top theilo te chuan ka u te nu pa po fa pani na an nei le nu thleng po chuan engma bo na le har san na a om zui talova fa pani ten han nei chauta ka chuan ute te po tong lama po har chuak chho aniang chu kan chung ko po chu kan zawai chuan pangai takin thatakin min be ve vek to a kha athuru ka riat kha ka pa ne na khan lo hril lo ta ila ka pa khan umam ne na se chuak don lova chu mai ne lovin anwa khan ka pa kha lo soi puin lo hril non le lo ta ilang ka pa khan ute te nu le pa te kha ne na khan soi don si lo tin kha tiang vel kha thleng ta lo se anni po naw tun thleng hian an pai kherangem ti mai te po chu ka ngai to a anni no patan le kan chung kwa le lam tan hian tangkai na engemaw tak te hi aruk te in kalo kolin kalo nei veru reng ani don hi ti in zan ka mun na chu ka khideu suka ti chuan muthil zai ka rel zui ta ole khati zong kha kan story ngai thlak thei chu lo ni vele ta longai thatu ten zawai chunga thinlung le ti tak zatin lom thu karon sei le